Khawlbawm channel thlir tu zawng zawng te an zavai in che bei vek ule. Vawiin chu hei ruah suk nasa khawp mai a beng chheng deuh mai thei a. Amaherawh chu video kan siam tho ngai si a, engpawh ni se thil thleng pahnih kan sawi dawn a, pakhatna a lo kal nghal ang. German ramah naute mit pathum nei a piang tiin social media lamah a darh hman hle a. Mahse hei hi thu dik lo a ni tiin thuchhuah an siam leh vat thung. He thuthang dik lo hi YouTube leh Facebook leh Twitter lamah a darh hman viau a. Kan en mek lai ang hian mit pangai pahnih leh a chalah mit pakhat neih belh angin a lang a ni. He video a darh rual hian India ramah chuan hetiang naute hi a lo la piang dawn tih hun rei tawh tak atang khan hrilhlawkna lo dawng tawh te an lo awm hmanhmawh a, beisei aiin boruak a hawt ta phian a ni. Mahse he video hi edit chawp mai mai niin A chala mit hi uluk taka kan en chuan a mit veilam nen a chet dan leh a pian hmang pawh a in ang chiah a. Chuvangin mit veilam hi video edit na hmangin a chalah an dah belh mai a ni tih chu a hriat theih a. Hetianga video edit hi thil har a ni lova, hetia a ni lo zawnga thu a thang hman hi pawi an tih thu an sawi bawk a ni. Awle lo en in ka ring a, a mit veilam pang an tih maw kha en lawk ang u aw, tunah hian en nawn leh lawk ang u kan lo en tawh tho nangin. Tunah kan en nawn leh lawk ang. Le a mit veilam nen hian en mil a mit veilam nen hian en mil ang aw. A mit veilam nen hian aw a nih duh hmel reuh mai a tawng. A dik a dik a nih kha. A mit veilam hi a chalah hian an dah chawp a ni. Tiang thil hi a har lem lo va. Tuemaw in thutak hla takah lo la palh anga lo post palh a chumi chu a darh ta niin a lang a ni. Awle kan sawi chhung zawm ang. Kum zabi 70 na hun lai daih tawha India ram khawthlang lam atanga hrilhlawkna an dawn dan chuan foreign ramah naute mit pathum nei lo la piang dawn niin an sawi a. He hrilhlawkna hi a hmehbelna tur an lo zawng nasa ve viau tawh a. Tun tum hrileng chiam hi hrilhlawkna thlen dikna chu a ni a, naute tak tak ni lovin hri lo thleng tur hrilhlawkna hi a ni tiin an lo puh thlu der tawh nghe nghe a. Mahse, hetia naute video Mit pathum nei a rawn lan leh takah hian hei zawk hi ni tiin an sawi leh a, mahse a lem a nih tih thu chu an chhuah leh ta thuai a, eng tak chu puh leh dawn maw? Engpawh ni se he chanchin hian internet khawvel a luah hman hle a, kan hmu ang hian Google lamah pawh zawn a hlawh nasa hman viau chu a ni a, tupa fiamthu ang deuhin keini ram erawh kan van nei a, khawthlang atanga Saitlawn lo kal pawh Mizoram a lo thlen chuan thlifimah a chang a, mi rama hrileng an thihpui pawh kan ram a lo thlen chuan kan dampui ve leh zung zung mai a. Naute mit pathum nei a piang tia internet khawvela a darh hluk lai pawhin kan ram a lo thlen meuh chuan dawt a nih thuin a rawn um zui leh ta chu nia, kan van nei thin teh e tiin kan rawn tlip a ni. Awle pahnihna kan kal hmain khami bikah khanin comment han siam zuai la thain ka hria. Hei a bikin Mizo Kristian te ah hian a niam ka hre lo a, sa hnam dang sakhua chu kan sawi thei lo a kan hriat chin. Piah lam a ni a, Mizo Kristian te zingah hian thil mak leh dangdai leh rapthlak thlabak awm zawnga han inkaihthawh leh thil kalpui hi kan ching deuh em a ni chu aw tih tur a ni a, kohhran bik tumah ka hmer lo va. Khawi kohhranah pawh hian hetiang lampang thil mak leh dangdai leh hlawhawm deuh lampang maw min thawng thei buaipui pawl hi chu kan awm vek a ni. Khawi kohhranah pawh hian a mihringah khatiang lampang buaipui chi hi kan awm ve thin a ni. Chutah chuan ka comment duh zuaiah chuanin keimah ngaihdan in ka rawn sawi dawn a ni. Tu doctrine mah leh tu kohhran ngaihdan mah ka rawn sawi lo a, helaiah ka thu a keimah ngaihdan mai maiah chuanin Isua kha zirmi ten an sawi dan chuan biak in chhip zum ah ding a Satan an zuang thla turin a ti a, ngati nge biak in chhip zum atang khan zuang thla tura Satan an a tihna chhan tia an zir chianna chuan biak in chhip zum atanga zuan thlak chuan biak in hnuai chuan tute nge awm sakhaw rawngbawltute leh puithiam te leh khatiang sakhaw mite kha biak in kawtah kha chuan an awm hluai hluai dawn tihna a ni. Han zuang thla ta se Setana khan a tactic ah chuan a zuan thlak chuan maw Bible an ziak vek tawh lo nangin Zirmi te chuan Isua kha zuan thlak chuan sakhaw mi leh khan mi biakin kawt laia awm khan Isua rawn ta thla na si lo khan hmung a tichuan ehe van mak ve Isua a nih hi mawle Pathian fapa a nih hi tiin an awih vek mai dawn alawm tiin Setana khan a thlem a ni. Bible ah kha chuan zuang thla ta che Pathian fapa i neih chuan i nat lohna turin i van tirhkoh ten an rawn veng dawn che lawm tih khan a thlem mai a. Amah erawh chu Setana Setana tactic ah chuanin min mak an tiang a. Amah kha an awih phah dawn a ni tih khan Setana khan a thlem tel a ni. Amah chu Isua hian thil mak leh thil hlawhawm hmanga mi va thawn emaw khatiang kha a tactic a nih lem lo avangin khatiang khan a ti duh lo a ni tiin zirchiang mite chuanin khatiang zawng side khan an sawi tel ve bawk a ni tih kan hriat a ngai a ni. Tin, Isua kha khawvela lo awm lai khan thil mak tam tak a ti a, thil mak tih kha support lo kan tih laiin thil mak tam tak a ti a ni. Amaherawhchu chu an zirchian leh zualnaah chuan Isua hianin mi thinlung hneh nan te, mi rilru thlak thleng nan te thil mak hi hmang ngai lo va, mi tanpui nan chu a hmang thin an ti. Tichu comment lamah lo sawi ta ula, a dik em dik lo vem kei chuan ka rawn sawi dawn lo a, kei chuan ka pawm ang reng khawp mai a. Isua Krista hianin Kayamahni mimal duhthlanna hi a duh vang hianin engemaw thil mak hmanga mi ngaihtuahna han kuai her dawk ang chi kha. Kha ai chuanin mi ṭampui nan te, mi thudik an hriat theihna tura kawhhmuhna atan te a hmang ṭhin a. Mi rilru hetia va thawn a, va tih hlauhthawn a, a la e ka lamah i lo hawi ngei ngei ngai te tih luihna anga va tih nan khanin thil mak an hmang ngai lo. Mi ṭampui nan leh thudik mi an hriat theih nan, an hriat theih nan chauh khanin thil mak kha hmang ṭhin a ni. Chuvang chuan Isua Krista hian thil mak hmanga mi va tih ṭhaih a, va tih harh a, khatiang zawnga tih hi a lawm lutuk lem, a support vak lem lo a ni, a tactic hi a tactic hi ni vak lem lo a ni ti zawk teh ang. Tin an sawi ṭhin a, hei ka pawm zawng tak mai a nia, tunlai kan sakhaw mi tak tak te pawh hianin thil mak leh engemaw dangdai leh thin ṭhawng dawt hmanga mi va tih harh emaw va tih kher kan tum ṭhin a hi a fuh ber em aw tih te pawh ka ngaihtuah mai mai a, mahro chu kha chu mimal ngaihdan a nia, comment lamah in ngaihdan lo sawi ula a ngai ve lo min ti nge nia. Bible a inziak ni lem lo, khawi kohhranah pawh hian ni vek ang, tu kohhranah pawh Bible a inziak ni chiah lem lo buaipui lan lansak hi kan nei duh khawp mai a, hei hi chu sawi thui vak tawh lo mai ang, pahnihna kan kal nghal ang, kha lampang ka sawi vak chuan in tuipui teh chiam lo vang ka ring. Umm. Oh boy, here we go. Mahni deuh khan Salman Khan an troll chungchang kan sawi tawh a, tichuan Panvela a farm house ah chuan lockdown tan tir atanga Tun thlengin rem takin hna la thawk zel a ni tih chu social media a thlalak post te atangin kan la hre thei zel a ni. An sawi dan takin a changin sakawr chungah chuanga a changin chikawdiak zingah tal bal a, tunah chuan tractor khalhin a tlan vel lai chu kan hmu leh ta a ni. Englekhawle a huanah hian hna chu a thawk a ni tiin an rawn sawi a ni. Salman Khan hi mahni khanin a hnathawk lai ber deuh lai an troll thu leh tih kha kan rawn ti tawh a, lo en fuh em ka hre lo a. Khata tang khanin a hnua a thil post hi fiamthua lak lak loh hi a awm tlat mai a, tuna hemi tractor a chuang lai hemi video kan rawn tih lan in en mek lai pawh hi ah comment lamah chuan fiamthu thaw nan leh eng emaw deuh nan te khami film a mi nen khan in ang ti te emaw khati ang chi kha a awm leh nual tho bawk a. Khami kha chu eng pawh lo ni ta se, he Salman Khan chungchangah hian ka rilru lo awm daih chu social media hian chet sual lak loh hi thil awm ve thei nia, chet fuh loh lak loh hi awm ve thei nia, a mihring an sual hrim hrim leh an fuh lo hrim hrim ai mah chuan chet fuh loh lak loh hi awm ve a ni. Chutah chuanin tu pawn kan la tawk vek thei a, tu pawn kan la hmachhawn vek thei a, tunlaiah chuanin vawi hnih khat chet sualah lak vek thei vek kan ni maw, dak huk thei vek kan ni. Dak huk khawvelah kan chiang ve tawh a, Mizote pawh social media chak tawh em em mai a. Kha kha kan va khap thei lo a, lo ti tawh su, lo ti tawh su tiin engmah tumah thu kan va nei lo. An helai mi khan a rawn tih miau chuan tikhan a dak zel tho a ni. Chuvang chuan kan la tawk ve thei a, social media hian kan che sual lak loh thei a, hei Salman Khan hi tehkhin nan ka rawn hmang dawn a, ani pawh mahni ah a troll nan an hmang a, heta tang khanin a thil rawn post leh a huan a hnathawk lai vel te pawh fiamtu thawh nan hian an hmang zui duh riau mai a, a che fuh lo lak loh ve a ni. Amaherawhchu chu anni ah chuanin mi pangngai chung lutuk tak mai an nih vangin engah mah ngai lo mai thei a, amaherawhchu chu keini ang Mizo society mi pangngai chung lutuk tak hi tumah hi kan la awm lem si lova ti mai ang maw? Gas la tur a intlar that thep leh vek tho kan nih thin avang hianin kan dinhmun hi inthlau viau maw tih lai hianin social media hi chuan kan dinhmun a inthlau viau mai thei a, amaherawhchu chu real life hemi nun tak takah hi chuanin kan nunphung hman dan leh khatiang kha electric bill pek ngai vek maw khatiang te te kan la nih vek avang hianin an ni ang eng chu kan inteh khin tak tak thei lo a, khatiang kha kan la tawk ang kan la hmachhawn ang engtin nge kan ti ang? Social media kan che sual palh hrih mai thei a, maw che sual laklawh te pawh kan la nei ve mai thei a, mualpho laklawh te, mi nuih zat loh laklawh ang chi te tiangah hianin. Thil tha nia ka hriat ah chuan ngawih hi tha khawp mai. Ngawih hi tha a, kan ngawih loh chuanin a pung zel a tunah hei Salman Khan pawh mahni ah a chirh ber deuh nena a thlalak a kha kha khan rawn sawi chhuak zel tawh mai a ni. Tikhanin fiamthu thawh nan khan an hmang zel mai a, amaherawhchu chu kan sawi tawh ang chuan anni chu mipa ngai chung lutuk an awm avang khanin engah mah ngai lem lo thei ta a. Keiniah chuanin engah mah ngai lo ngawt dawn ta ila, mipa ngai chung lutuk ah kan leng bik si lo, mipa ngai nen kan in ang vek tho bawk sia kan nun dan chuvang chuan lak nat te kha awl ve a, rilru ten a duh a, anniah te chuan fiamthu an thaw an tih luai luai lai khan pawisa an la lut huk huk a, keiniah chuanin pawisa la lut huk huk ni lovin rilru natna leh khami stress a kha keimahni a awm tam zawk tawh thin a, pawisa kan la lut ve huk huk tawh lem si lo a, mi tam tak chuanin maw chuvang chuanin hetiang nikhua kan tawh hian mipui hi chu. Aaa mipui hi chu zirtirna kan pe thei a, amaherawhchu kan thunun thei lo a, mipui kan khap ngawt thei lo bawk a, chuvang chuan mipui chuan duh duhin an lo ti ang, an lo post ang a kha kha chu awareness pe ho ten kan pe leh ang a, keini pawh awareness video te kan siam anga tikhan kan theih tawk chuan kan ti tho ang a, amaherawhchu a hmachhawntu tan khan ngawih hi tha khawp mai. Chuvang chuanin mahni deuh lawkah thil lak huk huk a rawn awm maw lockdown tan tirah te lockdown hnu deuhah te pawh a mimal ang zawnga lak huk te pawh che sual lak loh te pawh kan awm, a hnuah te pawh an in post ta se fiamthu a lak zui tak zel te pawh kan nei maithei. Maro chu khang te kha tunah chuanin an dai ve leh tawh. Ngatinge kan tih chuanin an ngawi chhunzawm a, boruak an lo nei chhunzawm lem lo va. Tikhan a dai ve mai. Chuvang chuanin thil hi a hun laiah tak hianin lo phusak chiah mai hi a mipui lampang chu kan control thei lo a, Maro chu a tuartu kan la nih ve hunah maw lo phusak chiah ma kha vawi hnih khat kan han phusa deuh nih chuan a tawk viau. Chu chu ngawih kha a tha a ni, a fin thlak a ni. Tichuan kan ngawih chuanin a boruak hi dai a, a hnuah rawn sawi chhuak leh mahse chutiangin an leh huk tawh chuang lo maw? Mi tam tak darh huk video beiseiin maw tawngkawm eng eng emaw te video clip tawi te an te an siam a, an inlak a an ti vel a, pahnih khat a darh fuh palh huk a, chumi hnuah an ti an ti a darh huk tur an siam a, a darh huk leh thei tawh miah chuang lo. Thil chu a hun lai a awm ve a, a boruak hun lai a awm a, chuvang chuan darh huk tum eng ang mahla a boruakin a nan tawh lo chuan i video siam emaw kha kha a darh huk thei tawh chuang lo. Amaherawhchu chu darh huk tum miah lovin Ahh han in la pawh nila a boruakin a zir fuh viau chuanin a darh huk tho tho. Chuvang chuan hun hi a pawimawh a ni. A hun hi kan chhiar thiam ngai a, thil hun leh hun lo te hi awm ve ta. Chuvang chuanin a hun lo lo ang chiam chiam te, lo sawi chiam chiam te hi a tul lem lo a ni tih te kan sawi duh a nih chu nakinah kan la tawk ve vek thei a. Mizo te chu kan la tlem a, chuvang chuanin chumi fapa chu ni a, chumi veng ami chu ni a, e kha kha ni maw chumi te nen chuan a inchhung asin tih a inchhui chhuak thei vek kan la nih vang hianin kan la Tawk ve vek thei ni maw? Min ar deuh te celebrities ho te tawh duh a ni bik lo. Keimahni pawh hian kan la tawk ve thei eng emaw mi fiam thu thawh social media che su lak loh ang kha. Khatiang kan lo tawh ve hunah khanin i vawi hnih khat kan insawi thiam dawn nih chuan thu han ni ta se amaherawh chu i ngawih tam ngawih theih hi tha khawp mai. Thla hnih khat bak hi ngai lo, thla hnih khat a kal chuan a reh ve leh mai tih kha ka rawn sawi tel bawk a ni e. Awle khati zawng kha tun atana kan sawi theih chu ni ta se hei khua tha lo va video siam pawh a harsa khawp mai. Eng pawh ni se ka video lo en thin tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a. A tawp thleng en lova comment zawng zawng te, a tawp thleng en a comment zawng zawng te in zavai chungah lawmthu ka sawi a ni. Awle in zavai in mangthuan in hman nuam vek ule.